observable universe hi ngai tu thiam phak ba ka zau ni ma se kan mu phak chin cosmic boundary pia lam thim mup light year billion tam takala hian kan mu to chin ai le ta tam hi ala om rin ane universe hi kan ngai tu thiam phak bak ai lian ani a hriat the china galaxy hi tluk le ding on za tanga zani vel tal chu a om ti kan hreto a heti lai hian observable universe chunga ringot po hian galaxy hi trillion ni emo a ayatam a om theina chance hi asang hle kan hriat tho angin observable universe hi kumtluk le ding on som pathum point pasari vela upa ni in kan chuta hei hi engzin chak zong atanga te ni in astronomer te hian van thengrenga arsi eng kan hu hlat thei bera tangin universe upat zong hi an chu chuak ane observable space omzia chu kan hena eng lo thleng pha le kan mu thei chin te hi ani a cosmologist te chu dan chuan photons upaber mu chu chu big bang athena tang khan light year tluk le ding on somli panga atanga li sarial la azinto hemi omzia chu observable universe mum hi holtlanga light year tluk le ding on somkwa pathuma thui ani vel don ti na ani alen zong hi kan hriat thiam thei dan tur chuan light year khat hi kum khat chunga engzin chak zong soina ania kum khat chungin eng hi kilometer trillion kwa point pali paruka thui space a hian azin man ane heti lai hian zona lian tak pakhat om ta hala universe hi kumtluk le ding on som pathum point pasari vel chaw upa ani si chuan engtin nge azau zong hi holtlanga light year tluk le ding on som kwa pathuma thui ani dai thei kan ti mai thei hemi omzia chu universe hi tuna kan rin dan kumtluk le ding on som pali ai po hian alo upazok tai thei ti na ane universe in siam tran tira eng local kan mu phak pia lamemo cosmic big bang anti in tran na muna eng local te hi kan hne na hian alo thleng phalo po ani mai thea athim vek to wangin eng thilma kan mu thei to lo chuti chu observable universe more thleng hi kan mu thei zong em ni le ani na taka chuan tuna kan mu ai le ta tam hi hemi pia lama hian ala om mai thea big bang athena thang khan space hian zaulam hi ala panzel universe hian zaulam apanzel ti Edwin Hubble khan amu chuaka galaxy dangte hi kan Milky Way galaxy lat zongin ancheson ti azara kan hriat thei pha min hlat sa po le min kalsan chak ting ane hei ba ka Hubble mu chu chu galaxy dangte ne na kanin kar hlat zong megaparsec tina hian second khata kilometer zanga chakin min thlo san dan hi achak chhozela hei hi Hubble constant tin akhoi lam zong po a kan mu phak chin observable universe hi Hubble volume ante kan hriat tura chu he thu observable hi thiam na manga eng le object engemo information kan man hlat thei zong soina lam ani lova observable hanti chuan eng kal top chin soina lam pangjok ani space a hian thil engemo hlat zong kan soi ani chuan hun po hi atel vesela chu wangin van khi thlirani chuan time traveling ang deuh hi ani zanlama arsi eng imu tam takte kha hun kaltwa an dan chau imu ti na ania arsi thren khat pe chu an omna mun a hlat lu tu ka wangin kan hne na eng lo thleng tur hian kum sanga tanga kum mak tu duai thleng te in hun hi an mamo chu wangin observable universe more pi alam hi mu thei to lo mai la thil dang alo la omani poin an omna hi a hlat lu tuk to wangin an eng hi kan hne na hian alo la thleng phazo lo ti na ane cosmic horizon hi information zong zong kan hriat phak chin hlat zong te na ania hemi pia lama hian thil dang engemo ala omzel iringem hei hi chan har satak ania ala omle omlo hretur hi chuan observable universe hi engtiang chi akum nge ani ti hi hriat masak phot angai ani na taka chuan astronomer te hian universe hi lian tak nge ani a top chin nei lo ani ti hi an hre mai bik lova universe te tur hi chuan astronomer te hian geometric curve mang hian anena hemi mang hian apian mang tur omang chu a hriat thei
universe hi a phek geometrically flat ani chuan top chin anei lo mai theya ni ma sela kan khovel anga mum curve shape emo bubble mum ang dewa au mani ro thung chuan top chin finite volume hi anei thung don khol manga universe kumdan ante atang hi chuan universe hi le ka phek ang deuh tho hian a phek antia hetiang ni chuan top chin hi anei don lo kan mu thei chin pi alama hian universe dang hi alom trawa rinna awma astronomer te chuan space hian top chin anei lo mai thei antia kan mu phak chin pi alama hian kan mu thei aile ta tam hi ala om an ring bok kan mu phak chin observable part chunga thil reng reng ain semdar ang thlap hian mundanga po hian ain semdar ve vek an ring bok ani hetiang hi ania universe hian top chin anei lo te ni chuan RC planet le galaxy tang ringot hi imunon don lova thil ni thei to phot chu imuvek don ikal hlatok ani phot chuan kan solar system ang chia kan chena khovel tiam hian imudona nangma ang chia kopidang hi he khovela hian om ve don cosmologist trend khate ngai dana chuan ikal hlatok ani phot chuan Hubble volume dang nang mang chia mirror version hi imudon ane thil oi lo tak ani nge yanga amaro chu kumsang ni pariat khan astronomer te hian thil mak tak mu chua an nei tlat galactic cluster te chuan tarkar khata mel mak ta tuai ni seta chakin mun khat an pan khoma he thil mak tak hi dark flow ante galaxy tam tak hip khom thei tu hi eng thil nge ani chia ti zo na oma rindan chuan Hubble volume pon lama hian thil engemolian tak hip na chak tak nei awma he thil hian galaxy tam tak te hi a hip po ani thei ante an rindan hi alo dikte ni chuan universe top chin nei lo anga rin na om hi adik ton lova he thil hi enge ani chia hriat ni lo ma se universe dang hip na te po alo ni mai thei ti in ngai dan ombok hetiang ang structure lian tak hi kan universe chunga ngei po hian oma observable universe chunga chuan he thil hi alien per Hercules Corona Borealis Great Wall antia hei hi galaxy tam tak hip nai na apo khom ani he Great Wall seizong hi light year kluk leding on som set ania observable universe za som pakhat set a o ani entirnan he Great Wall hi engkal chak zong speed of light mang hian hanzo theitala amor le lamatanga amor le lam top fathleng tur hian kumtluk le ding on som chuang imamo don ti na ani he Great Wall hi engwanga insiam nge an hremai lova mithiam te chuan hetiang ang structure lian tak hi a om nual an ring universe dang atanga hipna om kan soita ka chuan astronomer trend khate chuan big bang thleng khan bubble tam tak asiam chu an ringa heng bubble tin te hi universe rang theuh ni in physical law an nei rang vek bok hetiang hi loni tak tak po ni se kan omna bubble to pa a boundary hi wathleng thei po ni la bubble in kara space te hian zaulam an lapan zel wangin eng anga chak poin zinma la bubble le lam hi iwathleng thei don chuang lo engtika emo observable universe bi alam hi kan la mu thei iringem hemi takhi chu abe sei om lutuk to lova achan chu space hian zaulam apan ve zel wangin Hubble volume pon lama eng te hian kan omna hi an ron thleng thei ngai don lo ani entirnan big bang athlen no kumthluk le ding on soma galaxy omdan hi mu ngai na omlova kan thiam na le technology lam thil hi ani to lo eng zok hian kal top chin anei wang ani hemi zia chu kan chen na atanga 19 billion parsec a hla mi eng hi engtika ma kan khovel hi aron thleng don lo huna kalzel angin eng po hi alozin ve zela hemi zia chu observable universe po hian len lam apan zela hei hian universe upat zong hi atitam ve hlek ani mishing te hi manglova kan reite ani phot chuan engtik nia emo universe hi kan mukim thei to mai thei ti in ngai dan inei ngal mai thei eti lai hian space hian zaulam apan ve zel boxia wang hian kan hlata omte hian second tin hian min kalsan ve renga chu wangin engtika ma universe hi kan mukim thei don lo
heti lai hian kumina ka chua tur James Webb Telescope hian space hi tun aya thui zok hian min la mu tir thei dona hun liam to kan en let thei to dona wangin space chung chang hi kan la hriat pel nual don James Webb Telescope chung chang hi chu ale peka kim chang zoka ti chua kan tum don nia kan thil soi ta kho tang hian enge ingai dan ni vele universe hian top chin nei lovin light year tluk le ding on tam taka hla hian nangma ang chia midang hi an om ve iringem video hi ingai na chong ni chuan lo like la video da thar ilo mu zel thei nan notification bell kha ilo on bok ton nia